run moi TV thlirtuten in zawain chi bai ule ole tuntruma hian Mizo Tawng Ziah dan dik le man dan dik kan soi lenga ti chuan tuntruma hian tihchhuah Ziah dan dik le man dan dik ti thu pui mangin Mizo Tawng chungchang kan soi don ani ti chuan he ta ka han ziang hian hei thu pui a po tihchhuah kan tina chan chu a hresa te phei chuan adik zok ho de wanga lang asesa tan phei chun ho de wanga lang si maro chu tunlai bik takin thang thar tena azia kan han zia kan ti dik lo thin tlema zong karon soidona ti chuan hei hanen taila heta kan zia hi hei ange ti te enge ti te angem ti te tin emo ti ho hi helama ka zia ho hi heng hi azia dan dik ani ti kha han soi ngau top mai la azia dan dik khalo hre sa ta ila ti chuan kan man dik lo thin dan chu helama ka zia ho azia zom ange ti te hetiang ho hi azia dana kan ti dik lo thin dan ani a ti chuan thlirtuten te kan ti na chan pakhat kha chu sei tawang khan hi kan man dik lo thin na chan hi ashalo shum shum pokan omanga chu ti rol chuan kan uluk lo deuh wanga nim o ti te ril ru om thina ole ti chuan kan soi fia chhonga tin kan soi thin ang khan Mizo Tawng Ziah dana hian azia dan dika ziak thei tur chuan grammar hi apoi mo em a parts of speech te kan hriat chian anga ya chu tiang tur chuan tuntruma po hian heng ange enge angem ti le emo ti te hi grammar an ni na te po kan tar lang ve bok don ani ti chuan ama saber hian soita ila ange ti hi grammar ani na han sei ma sa ta ila ang ti hi grammar a chuan adverb tia kan man thin thil ti ani dan te thil ti soi fia tu tia kan hriat thin kha ani ta a adverb ani a ti chuan ti hi kan trong kam tikim tu ti ila thukal kim tu te po kan ti a chu grammar term chuan particle kan ti kha ni a tin hemi ti hi chu kan trong kam tamzo ka hian thukar nan te kan man thina wangin ending particle te po kan ti boka chu ange kan ti hi grammar an ni na chu adverb le particle ani ti chuan he ta hian ahman dan di kan thiat fe theinan en tirna thu kan siama pakhat nai lo en ta ila itlusual pal ange kan ti hi itlusual palange te kan ti thina ti chuan kan soile zok du chu hei hi kan ti sual thin na chan pakhat nia lang chu tam tak hian a soya kan soidanang hian zia kan tum thin ni na langa chu kan soidana khan itlusual palange kan ti a khamia wanga tam tak hian heta adik lo kan ti ange zia zom putemo a nge tia ziak thin hi kan nia hela yan kan soifia ka soifia ma kan soima sakle du chu hetiang abik takin thu hlom phrase kan ti then khathi azi ang anga kan lamrik ang anga kan zia don chuan entirnan kalome ti te hi kalome kan ti ta a kan lamrik anga kan zia chuan heta hen kan zia kanga kalome kan tia kan lamrik chuan hetiang deuh hian ari ni kalome tin ithiame te han ti ta ila ta hian kan ziak le mayenga a olaya hian ithiame hetiang deuh hian kan lam rial chu tak chu kan lamrik ang anga kan zia vai chuan hetiang hian mak deuhin kan ziak chuak thei don ani kha a chan ni thei a lang ani a ti chuan kan sei to ang khan ange zia dan dik chu hei heta a eng ang ti hi zia dan dik ani kan ti to kha ti chuan eng tinge ange ti hi zia dan dik ani ti kan fin fiang kan ti chuan hei itlusual palange ti hi zo na tong kam ani mi alova engemaw mi thil vashil ni na tong kam kha ni a ti chuan nge ti hi chu Mizo Tawng chuan zo na tong kam kan man thin ani a chu wa chuan heta hian itlusual pal ange emo hetia kan zia vai chuan sei tawang khan nge ti chu zo na tong kam ani wangin itlusual palange kan ti chuanin kan tong kam kha adik thei to lo ani chu wa chuan nge man na turani lo ti kha a chiang phot tamaya tin chu ba ka chuan sei tawang khan ti hi thukal kimna thukharna te kan tia chu tiang chu ani awangin helai kha atop kha thukharna tia kan man nge kha ngai bok ta chu wang chuan helai heng tong kama hian itlusual palange kalokal ve ange ti te poni sela eng tong kam poni ro se ange kan ti thin hi a eng ang tia zia tur ti kha kan lo hredon nia heta kan zia chi heta kan zia
ain zia zom te a enge ti hi zia dan dik lo ani ti kha kan lo chin che don nia ti chuan ani phung hi ain ang deuh hloma pan khatna tanga pathum na hi panni na chuan hei enge hetia zia zom te enge han zia zom te hi mi tam takina an zia thin dan ani a hamaro chu hei po hi zia dan dik lo ani ti kha lo hre masale ta ila ti chuan azia dan dik chu heta helama ka zia enge ti hi azia dan dik ani kan fin fia le ma in grammar a hian eng ti le nge ti hi an ni na ka han soi fia le ta ila han tar lang le ta ila grammar a chuan eng kan ti hi interrogative pronoun kan ti a engemaw zo na tong kam kan nei hian eng kan ti chuan thil hriat du khami kan zona kan thil hriat du ai kha eng ti hian aron o thin ta a chu grammar ani na ani a ti chuan nge kan ti chu hei abikin Mizo Tawng a chuan zo na tong kama hian thukal kimna po khan zo na tong kam om thina chu nge ti hi interrogative particle kan ti a grammar tram chuan chu ani na ni a ti chuan ama kan soi thin ang khan grammar atanga te chuan grammar ani na hran nei chu zia zom lo tur ti kan soi thin kha khami tang po khan zia zom lo tur ani na kha a hriat fia thei ta ti chuan he ta hian entirna karon he la I claim in kalo aka zia dan hi alo dik lo dewa number kat pe khieng po ni sela kan tha thiam tur angai la pathumna hian enge ti don ti aum le ta sentence kan hmu le ta hian henga hian soi tawng khan mi tam takin he ta enge ti emo he tiang hian a sang hian an ziak thin ta a he zia dan dik lo ani ti kha kan soi to a ti chuan hei hi zia dan dik ani na chan chu soi tawng khan grammar a ni na hran ve nei ni wang khan zia hetia zia hi dika tin hemi azia zom phei chu thumal om lo to pania in ti te ang soi thui lo zo ke la khalai ka chu tin helaya hian hetia enge ti kan zia chuan soi tawng khan ti hi chu Mizo Tawng a grammar a chuan thukal kimna thukharna kan ti kha ni a chu wa chuan kan soi tawng khan eng ti hian ana tho ber chu zona kan neya kan thil hriat du ai o tu kha eng ti kha nia heta kan man ve hi chuan hei hian kan thil hriat du ai kha o ve thei ta mi lo ani chu wang chuan heti anga hian ti zia topa nge man kha adik thei lo ani ti kha hretai la soi tawng han hetlaya hetia enge ti han zia zom phei chu om lo shim ani ti kha lo hrele ta bokila a thange ti chuan pakhat na le pahnih na kan soi zowa heta soi tawng khan a grammar atanga kan chu thiam lo ni point tu na kan han soi atang khan zero line opang te pon tin zero line opang kherlo point ange ti te enge ti zia dan dik kha kan lo chin chiat lat donia ti chuan a dot le a chuan hei angem ti hi kan zia sual thin dan chu hetia a in zia zom angem ti zia put emo a em ngem ti hi hetiang hin kan ziak thina amai ro chu hei po hi zia dan dik lo ani ti kha lo chin chia le ta ila hetia a eng ang em ti hi zia dan dik ani ti chuan hei hi kan soi kan fin fia le ma in zia dan de a eng ang em ti zia dan dik ani ti kan fin fia le ma in grammar an ni na han tar lang le ta ila soi tawng khan he ta a eng ang ti chu advar pani thu kan soi to he ta khan hei chu ti khan kan soi non ni mai sela chuan em ti hi he la ya nge ti kha kan soi to ni china zo na tong kama thu khar na kan tiang kha ni a chu tiang che chuan em ti po hi zo na tong kam thu ti kim na ka tiang che kha thu khar na kan tiang che kha ni a chu wan chuan hei po hi grammar a ni na hran nei an ni awangin zia zom lo tur ti kha a chiang le ta a tin chung ba ka chuan soi to ang khan ang ti chu advar pania em ti chu zo na tong kam ania heta chuan chumi ma in Mizo Tawng a hian kan hriat le bok tur chu eng em ngem ti tong kam hi om lo top ti kha lo sha bokela chunga tang po chuan hetiang ngem zia hi chu adik lo ni ti te kha cheng hal em a ti chuan heta hian hetia kan zia chuan iron kalve angem kan zia chu hetia kan zia hi chuan soi tawng khan ngem hi chu om lo ba ka heta ti hi chu thukal kim na tho ani a chu ma chuan hetiang hi chuan na tho dan he la ya a sentence a thilaron na ron tho dan kha
aron ti dik lo veka chu wang chuan hetianga ang ngem ti te a in zia zome pon ni sela khatia zia kha chu adik velo ni ti khalo chin chia ta ila chu wang chuan henga po hian ang em ti kha zia dan turani ti khan pakhat na tanga pathum na chu kan soi zo ta a soi tawang khan grammar atanga kan chu thiam lo ni point hemi video lo thlir tu te hi chuan hetiang tong kam itlusual palange karon kalve ange karon ti venge kalo ei venge kan tiang chia khan ange ti hi a eng ang tia zia thin turani tin ching hang ka soi mai kan soi le zok du chu pakhat nang chi ange kan tia hian a chian le deuh na chu a chang chuan a topa om khelo wen kan mang thina itlusual palang te kan tiring ota khatinga te po khan khatinga tang te po khan a chiang le em a chung te chulo hretel le ta ila ti chuan hei pathumi kan chin chianga chu ti rual chuan thil pakhat kan hriatel tur chu hei kan sei tawang khan thu hlom then khat chu alam rik ang anga zia kharem lova chu ti rual chuan henga hian a zia dan dik hi chin chia kan tumlut te kam man dik kan tumlut to ka wang khan alam rik dana khan valam rik chut kher tur ni lo ti lai kha hriatel tur ania chu om zia chu itlusual palange kan ti kha a zia dan ang takalam rik tumlu tuka wanga itlusual pal ange vati kher turani lo ti na ni chu ange vati tho turani a henga po iron kalve ang em ti khera ngai lo ang em ti mai turani amai ro chu azi adan tika kha kan chin chia telangai ni ti kha rezok ta ila athange ole ti chuan pakhat na tanga pathum na kan zowa pali na hi tlemin hi a sang dewa pakhat na tanga pathum na kan han zia hawa hian kanan soi tura hian ole ti chuan hei kan ta lang le ta hian helama ka zi ho hi man dan dik lo amo kan ti khani ta hei hi adik ani ta ni hei hi kangai mo em chan chu tun la ya hian tun lai taka po hian hei mithiam pui ni kan hriat te tin na sang tak chel ni kan hriat te po hian emo man na tura hian amo an ti tlak zel maya hei po hi kan tong kam kan uluk lo wang te anianga tin than ka chuan kan hriat lo wang hrim te po ani thei bokanga ti chuan en tirna kan ziak lokanga da hian emo ti hi Mizo Tawng hian man dan chi thum kan neya in pei to emo katia hei hi katia kan ti da khera kan soitel zok du chu tun lai tong kama chuan ol samzong en katia te kan ti mai thina mai ro chu anin taka chuan katia ti kha a soi dan le lam rik dan dik chu ne khalam kha chu kan soi thui ri lowanga ti chuan a man dan dang le a chuan tu emo a local ti te hian emo kan mang le ta a ti chuan a pathum na chuan inu emo ipa emo ron hruai ro hetiang tong kam hi lo mang ta ila ti chuan heng a man dan ni kan soi thui le ma in emo ti hi grammar an ni na te po han tar lang le ta ila heta pakhat na le pathum na hi grammar an ni na chu conjunction thuzom na kan ti khani ta he ta hian in pei to ti le katia ti chin zom tu hi emo hi ni ta a conjunction ani a tin heta po hian inu ti te ipa ti te ron hruai ro ti heng ho zom tu hi ani awangin pathum na emo ti po hi conjunction an ni a pakhat na le pathum na hi grammar an ni na chu grammar an ni na chu ai nang chia ti na ani chu ti chuan pahni na ero hi chu thil soifia tu ani awangin thil ni na soifia tu ni awangin tu emo local kan ti hian tu ti pronoun hi aron soifia awangin emo ti hi chu adjective ani vele thungani ti khan grammar an ni na chu kan tarlang kan du to kanga kan soi thuk longa grammar zong chuan ti chuan hemi bi ka chuan kan thu pui ber tur chu soi tawang khan a man dan dik hinita a tunlai mitam takinan man dan chung ka soi tawang khan in pei to emo katia ti te hi in pei to amo katia an ti thina kha amo nilovin emo ti turani henga po hian pahni na po
tu emo a local ti tura tu emo a local ten ti thina khang kha e tongkam dik lo ani ti kha hreta ila tin chu ti rual chuan amo ti amo ti thumali kan nei lo ti kan soi to a chu ti rual chuan a le mo mo ti hi zia shan hi chu kan nei ve chu ero chu thil dang dai ni a chu en tinan mak ti deuh chunga zo na kan zo te tu emo kan vachal na tongkam ang chi a khan ilo tel ve reng amo kan ti ang chi te khanga khan ilo tel ve reng amo kan ti ang chi tongkam a khan amo ti te chu a om ve ama ro chu khang ka chu thu shan dai ni a heng nen hian ngai pol lo tur ani ole ti chuan soi to ang khan henga hian emo ti nge tura hian amo ti kha man thin lo tur ani ti kha lo hreta ila ti chuan a to bera chuan helai hian pathum na hi en ta ila inu emo ipa emo ron hruai ro ti tongkam hi kan hmuta henga hian tun lai a hian hi emo kan ti hi sap tonga or kan ti ang chi kha ni a hengai mi tam takin tun lai a chuan inu emo ipa ron hruai ro tiringot khan an manga an soi thina khang kha tongkam mizo tongkal phung ni lo tongkam dik lo ani a inu emo ipa emo ron hruai ro tiringot thi dik lova chuta chuan soi tong khan sap tonga or ang che kan man reng chuan inu emo ipa emo ron hruai ro ti kha emo ti kha man non tur ti na ni chu tin thil pahnih chawlowa po kan mangang en tirna inu emo ipa emo ipi emo ron hruai ro inu emo ipa emo ipi emo ipu emo ron hruai ro thil pali po kan soi theya kan chin sia dan tur chuan kan thil soi thlia hnunga khan emo ti kha atop thlengin kan da zel don ani khate khalo chin chia ta ila tin ta hian punctuation ken telan ei ve bok chu hei helai en ta ila inu emo ti zo hian emo zo en koma kan da ta a hemi hetianga kan man na renga chuan ani dan tur ani a anu nung ber ato ber a ero kha chuan da angai lo thunga soi tawang khan inu emo ipa emo ipi emo ron hruai ro kan ti khan inu emo ti zo khan koma omanga ipa emo ti zo koma ombokanga ipi emo ti anu nung ber dota kha chuan koma da angai to lo thunga ni ti kha lo hreta ila chu hemi emo ti chungchanga kan soi theite chu ni le ta sela ole ti chuan tun tumatan chuan kan du to kanga soi to ang khan heng pali thil ho te angalang mai ro chu tun lai mi tam takina kan zia dik lo thin le kan man dik lo heng pali hi he video lo thlir tu ta chuan lo chin cheila tuna tang chuan kan man rengin emo kan zia rengin dik taka zia man kan lo tum theu don nia tun tumatan chuan du tok patang kalome